voina chuan guitar lesson thar kan zir ho lenga voina kan zir ho le tur chu CFL Hmingthanga an chen che ka hlau ber mai ti hlasakha gitara perdan kan zir ho ang he la hi C kan langa niama G sanga F minor A minor te kan strum ang chuan C7 hi kan mangtel zo bokang te chuan ti hian kan strum ang down down up ti khan abul changa top thleng in na chuakang chen che ka hlau ber mai tin ngayang mo katsun le zuale kalen rual zong te kha melma an ka dot huleng wanga chen che ka hlau ber mai tikhan ala pum pui kan strum ang ala nen karon play mil lenga uluk theung berin lo ngai thlale don ya